Ni danga kan sawi tawh ang khanin thil hram maw? Aw. Sakei te hian chuanin a thiam kim deuh vek emaw tih mai tur hi a ni zawk a maw? Aw. Tin, entir nan nui awr awr tih te leh naupang inawm lema ti ti ang hi kan hre fo va, kan sawi Kan sawi peih lo zawk a nia awmzia berah chuan. Hei hi i hre tawh ngai em? Aw ka hre lo a, sa uak i hre ngai em? Sial ni chiah si lo sa uak. Sa uak hria tun hnai hian hre lovin tam tawp mang ang lo ti thin si. Aw sa uak chu sa uak chu sihal ai hianin a uk zawk deuh a maw? Aw. A zak hi tlem a rang deuh hlek a, mahse chu pawh chu belh chian a ngai. Aw. Ral atanga han hmuh chuan sihal a ni sa tih mai tur a nia. Aw. Sa uak hi a mak khawp a, kawngpui dung kawng thla hei feh kawng dung he te hi zaupui feh kawng te hi a zawh duh a zan laiah hian. Naupang titi nawk nawk ang hian amah chauh pawh kha ni se, pakhat chauh pawh kha ni se a ti thiam a. Tin, phun bul bul angin a ti thiam a. Nui awr awr ang pawn a ti thiam bawk. Hei hi chu kan sawi tuang khan sakei lampang chi leh hemi ther hlo kan tih ang chi ho hian zawng leh ngau hi chu ka hre hauh lo a. October to January, December ti zawk ila hei a bawr vel hi an hur hun niin ka hria maw? Ka hre ka hre dik ber kher lo maithei a. Heng hun lai hianin an an di zawn nan kan ti dawn nge a pui a dang an kawppui tur dang an zawn naah hianin an hram thin niin ka hria maw? Tlumpui te thlengin hmanna kan sawi tawh angin. Chuvangin mihring rawl anga ri hi tin ramsa hi an lo an aw rawl hi a ringa an duh leh duh loh thu a nia. Chutiang chu a lo nih avang hianin hmun ram hla taka mi pawh hi kan bul hnai mai a ni anga tih tur hianin ri hi kan hre thei a ni. Chu chu nia thil hi fiah zen zawn loh hian chuan hlauh tin a tin ngawt loh tur niin ka hria maw? Kan huai a tihna chu a ni hauh lo a. Amara chu thil ka kei chu hlauh awm deuh nia ka hriat chu ka fiah hma chuanin ka hawsan ngai lo reng reng. Aw. A nih tak chu. A nih leh Sakei hi hram dan chi hrang hrang a thiam a, nui awr awr tih te hi a thiam tih hi Mizo lo hian an sawi tam awm lo hle in ka hria hei ram vak mi thil pawh khat an tia ni. Kha kha ka lam dik em aw ka hre chiang ta lo a. Khang te khan Sakei hi an that tam khawp mai a. Khang zingah khan nui awr awr tih te kha a sawi tel in ka hre chiang chiah lo ka chhiar thuak thuak chauh a maw a chanchin hi. Chu ama lehkhabu ziah ni lovin min a chanchin an ziah leh chhawn ang kha ka chhiar kha a ni mai a. Mizoah hian nui awr awr te, rum bul bul, phun bul bul tih te hi kan chhan sawi ta lai si ah hi eng nge ngaihdan? A, ka hre lo le. Entir nan khami Jim Corbett te pawh khan sakei chuan kap hnem ta maw? Aw. Jim Corbett te kha sakei kap hnem ta. Ri dang lam a rawn chhuah tih hi a sawi hi a ziakah hianin kan chhiar lem lo maw? Aw. Hmuh tur awm lo Jim Corbett sakei kah chanchin te hi i chhiar tawh ang a. Aw, a Ka hriat thuak dan chuan an ziah dan la in ang lo leh nghal a maw? Chuvang nge dik ber ka hre lo a. Sakei 45 a kap nia sawitu te an awm a, keite 33 tih te maw? Zim kawr ve thei maw? Aw, mahse then chuan an sawi tam leh deuh a. A thenin a tikhan an sawi dan kha in ang ta lo deuh thupah khan a enghe ber hi nge dik ang tih kha kei chuan ka va hrethiam thei ta lo deuh hlek a. Kha khan engtin nge sakei hi an aw chhuah dan hi a sawi ve hi zuk hriatna hi ka nei ta lo ni. A kim changin ama zia ka chhiar ta si lo a. Mizoah chuan sawitu hi an awm nual a, entir nan sai hnuna sai lo. Pawhin Mualcheng. Mualcheng lal pawhin a rawn rum ut ut a, a rawn nui awr awr tih ang chi deuh te khan a sawi ve tlat bawk A si sawi maw? e, aw episode riatna khan a sawi maw? Chuvang chuan mak deuh hi chuan Mizo in kan hriat dan chu an awm miau mai si laia hi. Umm ka thianpa pawh hian sakei a nui awr awr ang a tih ri hi chu a hre tawh a, a mak hi a ti khawp a maw? Umm. Chuan thil pakhat kan inkawm lai chuan Aw. Lo ah hianin thil hlauh deuh mai a hming ka sawi dawn lo a tunah chhungten la dam a maw? Aw. Ka u hianin kan lo ah hianin ih kan buh khu ei nasa sia ngal thiang niin ka hria chu chang te a ti em. Aw. Zanin hi a full moon dawn zan a nia, tla eng an chhuak ngam dawn emi ka ti e. Sanghal a sa reng reng chuan i a full moon e moon lo ve an ti lo, an chhuah duh tawh chuan i khetiang ah hian an chhuak pawp mai zel alawm. A tia khing lamah chuan buhpui kan ching thin emaw. Sa hi a chin tawh a chin chang hi a hriat hle theih a ni lo a, ka hria sa chin chang ka hria tia sawi fak fak theih hi chu tlem a dawt tel dam pang deuh hlek a ni a ni duh awm ang aw ka tia thin a. Sa hi kan chang nasa e amara chu a awm vel ang hi chu a hriat theih mai a. Tichuanin torch light ka keng a, chuanin Kan thenawm te ti mai ila hemi kan nu te tuna ka thiannu te lovah hian thlamah hian ka innghat a, tlai chaw ka chhum a, chuanin chaw ka ei a, ka ei lai chuanin ka thiannu te an ka chu an lo hianin bual lui a vah pawh maw an vah pawh a, bual lui hnar lam atang chuan sakei hi a rawn ha hum thlap. Rum rum mai maw? Aw. Ka zam ang reng deuh khawp mai. Umm. Sa hi ka la chang ngai mang si lo ka tia. Mahse ka u khan rawn zuk chang rawh. Tlan atang khan chang la a rawn chhuah chuan i kap mai ang. A ti awlsam mai maw? Umm. Khatia ha hum rum rum takah khan a thim ruai a ni deuh tawh mai sia. Aw. Tlak deng a nia an lo an hlam awmna chu. Tikhanin ka inngaih ka inngaihtuah dar sarih bawr vel ni tawh khatiang a sa a ha hum ri a nih chuan a chhuah ka ring lo sanghal hi. Sa hian a hrehawm sia ih a chhuak miah lo ang ka tia. Tla kha Eng viau tawh ni chu a full moon ar kai zan a nia maw? Dawn zan kha nia ka u in min telh zan chu. Chuanin muang changin ka haw ta. Kan hma lamah chuanin ngawpui ngawdurpui tak tak Tin khat hmun vel awm hi kal pel tur a nia. Chutah chuanin kawng hi a kawng zo deuh vek a nia. Chumi chhuah hlawt tah chuanin keima haw chhohna lamah khanin hlawhhma a awm a. Khami hlawhhma feh kawng pangngai atanga pen nga vel han pen hian an hlam i sum hmun kan rap nghal thei a ni. Chutiangah chuan thlam nuam deuh mai an sa maw? An hming ka sawi dawn chuan a nuam an ti dawn lo a. Tah chuanin chumi thlam kan thleng dawn tu kawng feh kawng phei pangngai atanga pen nga vel mai han pen a. An thlam sum hun han rai luh nghal mai theih tura hnaia an an sak kha nia thlam. Ka hlau em em a ni chu thlam ruak ringawt chu. A mak a, a eng khawp mai leh nghal a maw thla lah kha chu ar kai den zan a nih chu. A ngawi hle hle mai se thlam ruak lah kha. Kan rin dan berah chuan kha thlam chhuatah khan nu, nu tawh tak, thu hnur ta mai sela. Chumi chu ngawi hle hlein thlang lam hawi ta sela. Tih ringawt mai kha ka rilru in a suang tu a nih chu. Chuanin Tlam ka han pel a hlam li hlam nga bawr vel kha ngaw ngawpui luhna nghal mai kha a nia. Chumi tlam ka thlen dawn chu ka silai kha ka kau a. A ri hlek a awm chuan ka kap nghal ang a, i a tak hmu lo mai la, ka kap ri hrim hrim ang ka ti a. Sazu pawh kha thlamah khan lo ri hlek se ka kap mai awm e ka ti. Khami thlamah khan. Chuanin ka hlau lutuk a, ka khur che lo chauh a ni, ka zep lo. Amah chu chu thlam kan pel chiah ngaw kan lut chu ka hlauhna zawng zawng kha bo nghal vek. Chuanin muang changin ka kal a, chu ngawah chuan tuikhur feihna an chawi eh an an in ngei ngei lo tuikhur ti mai ang, kalkawngah tuikhur a awm a awm kha maw? Kha kha zo zo lui a nia, chu chumi ah chuanin ka chawl a, rial te ka zu a, muang changin ka haw ta. Chuanin kan khua kan lut dawn chu mithi dar hi a ri a ri vang vang mai maw? Chuanin hei kan lut kha ka u chu a lo muhil tawh a, mithi kan nei elo ka ti a, khami hlam neitu te an nu ber kha lo thi chu lo niin. E, a van in kaih tur ve. Kha a mak hi ka ti lutuk a, tun thleng mai hian ka rilru hian la hre thin a maw? Engmah thawm min tih thaih a tih tur awm bawk si lo, khami hlam ruak a fehna reng reng kha a ni sia maw? An nu ber kha lo thi chu niin chu chu a a mak hi ka ti lutuk a. A thu ka hmu a tih pawh a ni lo. A ri a, a rawn ri a tih pawh a ni lo. Ka hlau tawp mai a ni ka hlam ruak kha. Amaherawhchu chu kan in kan thleng dawn kha mithi dar ka hria a, ka u kan zawh chu a hlam neitu nu kha lo thi reng. Mak tak a ni. Chumi boruak chu engemaw takin a lo awm ni ngei tur a thlam velah khan. Chumi te ni mial lovin nangmah khan a rawn thawk leh chho tihna kha a ni deuh ber mai a chu. Aw aw chuan maw Param? Thil pakhat mihring hian huhang kan lo neih zia. Thi tawh mah ni la mihring hian huhang kan lo neih zia kan hrilh lawk ang che aw. Hei ka thiante ho te pawh an la dam vek a. La dam vek tih la van Lalthana mau charah khan Sa zapna atanga Saipu emaw zapna atanga pem Thana hi an thing hlanna ah khan a thi tawh in ka hria. Ka hlawh fa ten nia maw chu chu. 11 te hi ka ruai thin a maw mi Nepco ah khuanin ih mi contract hi keima tender chhan ni lo hianin mi contract hi ka lei thin a maw. Nepco Hydel project ah khuan Tuirial ah khuan. Tum khat chu hei a la dam a, ka leina pa pawh Pu Buangpuia hna hi ka lei maw? In hnih inkawp a nia, amaherawh chu inkawp ti mai la, in hnih a nia, amaherawh chu sak zawm tur a ni thung a ni. Labour camp a nia. A hmain ka zu clear vek ta, ka zu survey vek a, tichuanin hlawhfa te nena riah dan tur te, Hetah hian choka sa ila, hetah hian riak ila a tih vel te kha ka zuk rua hman vek a. Chung lai chuanin Pu Thena fapa Pu Lalsangliana te ang te pawh khan awm ve maw? Ani kha ko a kalkawng lampang nawr tu nia, JCB, JCB ka tih i bulldozer hian nawr thin a maw? Pu Lalsangliana kha bulldozer hi a dah a, a chian kuan loh avang khan a dang kha a la leh a, Chumi chu lehlamah khan bangah khan ring tawp mai a ni bulldozer ṭhia kha. Chuan buk kan dawh ta. Chuanin hlawhfang la kan han ti zawng zawng riah theih nawk nawk chuan kan siam mai a. Mahse khami kan siam zawh zan khan kan riak lo a maw. Chuanin Kan thianpa Rala te inah an ri in han ti ila, in tak tak pawh la a kang kang er hian an sa a, khunglai hai a a dam side chhungah khuan area chhungah khuanin a nia. Tlam ang deuh hi a ni deuh vek mai a khang lai an sak kha chu hydel project kha mi a labour te pawisa lenglam vel zuk Dawng dawng ve tuma khami pawisa leng lam vel hnena zu inzuar a khatia kuhva te a zawrh thei ang ang i ti mai ang thlai te maw? Khatianga zuar khanin dawr nei hi mau char mi te pawh an tam ve a. Tuna kan inkawmna te pawh an lo ngaithla mai thei a thian te ho pawn maw? Tichuan Kerala lampang mi hi an tam khawp. mai a e khami lei verh va thawk kha. An sawi kan hriat dan phei chuan case nei lian tak tak, case rit tak tak zel tang te pawh hi an la a tiang ah hianin an chhawr thin alawm i tikhianin an inhlawh a, hlawh an pe tha a tikhianin a nuam an ti lutuk. Zel atan ai chuan te an ti mai mai thin a, kan hre chiah lem lo maw kha kha chu. Tichuanin zan khat rala te ina kan va riah zan chuanin ka mu thei reng reng lo, ka mut hi chhuak thei reng reng lo mai te khan kan mu dawn thin, ka mu thei reng reng lo mai. A chang hian thil a uih deuh mawni le tih tur hian ka hre thin a maw? Chuanin thil thang leh deuh huk thin hi te hian ka hre thin a. Mahse han mawh puk tur dang ka hre si lo, chhuat dap kha han keva in hnuai kha han en chi ni lo chhuat dap kha an tah nel nual a, tah tah pui chhuat pui zia tih anga tah phui chu ni lo. Helsep hian an chhuat kha an an mal kalh nel nual a ti khanin khawng tha dak tur khanin. Ka thian thei chuan mu hnar buah buah mai hmun danga mu te kha chu maw. Kei ka mutna an mi duhsak bik avanga pindan zawna min mut tir pindan lama min mut tir kha ka nia. Mu thei reng reng lo mai. Tichuanin a tuk zing a lo ni a, A tuk zing a lo ni a, zing thingpui te khan an in a, i mutui em mutui em te khan in tia, kei chu ka mu lo reng reng eng ati nge mawni ka ti a. Zing thingpui te khan an in a, zing chaw te kan han ei a, tichuan kan han insingsa hna kan han hran dawn chiah tih khanin vai ho inbualna lamah khan thisen tam deuh an hmu ta a ni. Vai ho inbualna lampang tuirial khan maw? Tuna ka sawi tum tak kan zu awmna te chu tuiin a chim vek tawh a tunah hianin tui chhung a awm vek tawh a ni. Kha chumi chumi dam chhung i ti mai ang, an la khuah hma khuap tura a tlangpui vel an siam lai a nih chu. Tichuanin thisen tam deuh an hmuh kha Gamchha kan tih hi hria em? Vai in hruk puan hi. Gamchha kan tih mai hi mi? Aw Gamchha aw. Chu chuan hmu tel bawk a ni. Gamchha chuan e hei hi nimina kan thianpa Karela lampanga haw tur a nupui te hlawh zuk pe tur Thluk puan kha anih hi an ti a ni, an thiante chuan. Ehe. Enge awmzia ni ang an ti a, an en zawt a tikhan an han inzawng kual vel enge a chhan chu phone a la awm lo khang lai chuan. Aw. Chuchuanin an han in ngaihven an han engtin tin emaw an han ti kual vel khan han inzawng kha tu nge a kalpui Tu in nge hruai, tu motor ah nge kal tih an han zawh vel khan ka motor ah lo kal alawm tih kha tumah an awm tawh lo reng reng. A hlawh la zo kha anmahni thian te bawk kha a inhlawhpui te bawk khan an lo vawhlum chu niin a pawisa an lo lak sak vek a. Mahse anni zingah khan a tu ber kha nge a zawngtu zinga tel pawh kha a vawhlum tu ni thei tho a maw? Khang ang kha chu. Chumi chu an han chhui han chhui kha. Khami an mi mut tirna hnuaia chik mai khan chu vaipa chuan lo thawlh lut chu lo niin. Ka mutna zawnah tak mai khan maw. Ei a chhuat khami ei a thlam bang kil zawn nah khan a inthup thei ber tura an ngaih kha a nia. Ni ni awm tak a ni. Chumi chungah chiah chuan kan inkarah khanin chhuat dap chuan min dang a nih chauh chauh chu. Tah khan ka lo mu kha lo nia maw? Ka bul thei lo reng reng mak lutuk. A ni chu a. A ti a tirah kan hria pawh a ni si lo a. Ti mai ang mak chu an han ti khan Ih khang laia OC, IROC kha Bania, Pu Bania tih maiin ka hria maw, a hming kha ka hre chiang chiah tawh lo. Chu chuan han ko khan heng te khawi atanga lo kal nge an nih? An ti an zawh zawng zawng a, nimin ah an lo kal a, nizanah hei tah hian chawn ei a, hetah hian an riak a, an ti a. Keini kha chu min min rinhlelh ngaihna kha Awm lo reng reng keini kha chu. Ti turah khan min ngai ngai min ngai lo hrim hrim. A chu a tukah nileng deuh thawn awm tawn a puam uk dawn em aw. A chung tiang vel te chu mihring hian a kan ruang ringawt pawh lo ni se nge huhang hi kan lo nei a ni tih kan sawi na a nih chu. Aw. A mak ve khawp mai. Umm. A nih chu a mak ngei mai ve a. Mihringah hian Pathian hian eng tiang taka ropui theihna thil eng emaw hi a dah hi eng tak eng tiang tak nge ni tih hi hriatthiam a har rih khawp a. Mi thiamten kan finna za kan hman zat hi za 20 bawr vel bak hi la ni lo angin an sawi te pawh hi awm ang deuh a nia. Kan finna za za te hi kan hriat ang za za aw kan fin theihna za za te hi hmang thei ta ila Pathian min siam dan an pui kan nih ang tak tak te engemaw chen chu Pathian hi kan han ang thei fo awm mang e aw tih te hi rilru a awm ang aw. Tin, khalai thil pakhat kan sawi leh lawk. Khalai vela Nepco a vai thi ho reng reng kha i ti mai ang. An hotute hian kan thawn thla e hi an ti thin a maw? An thawn hi a rinawm loh reng reng. A inhal bawk si lo maw? Khawi lai a mawn paih theh thang vel mai mai emaw ni hi kan ti mai thin a maw? Ka awm ve nasa nia khung laiah khanin chu hna chu in in chu pahnih chu ka sa ve maw? Labour camp ania labour camp ah ni se a enkawl tu finance tu kha Japan an nia Japan engineer ho in lo kal deuh ziah maw? An rawn en dik thin a kan insak te pawh chu kan bathroom kan siam dan te hi a Kar khatah hian vawi khat hi chu an rawn lang ngei ngei a maw? Aw. Te chutiang vel chu a nia. Umm. Tin, a lei lunga kha lei lei chhung rila an lei lak a hi a bawm an siam a. Umm. Chhang thawp bawm ang deuh hianin sei deuh sei pui pui hianin kha kha an hawn tel thin ni Japan ho chuan. Aw. Eng atan nge maw an tih thin ni ka ti thin a maw. Umm. Chutiang vel te mai mai chu a ni kan thil tawn ve hi keini te ang hi chu. Aw. Kan khung lai velah kha chek hnawk bawr velah kha chuan ka che thla nasa a maw. Aw. Ve a na. Amara chu a sul hnu ropui tak min ngaithlatute beng han ti thlai tak tur ang chi chu kan hre ve lo na. Thil eng emaw hi chu kan tawng ve nasa. Aw, a ni tak. E, ngaihnawm khawp mai a. Chuan, nakinah sawti laia Pu Rema kha Kan in la inhmu remchang thei lo a, a tunu chuan a kawm a duh ang a ti emaw? Ka lo hrilh dawn nia, ka lo inti dawn, a number ka rawn thawn dawn che nia. Aw, chuan kan sawi duh chu a tawp lam te hnaih i tum deuh in ka hria a tun tum bik ah hian. Aw. Kha i thil sawi te kha rin tlak ang reng khup zel mai a. E, keimi chungchang te kha tam takin a ni thei lovang thil nih dan phung a ni ngai lo. te khan tia nia thil nih dan phung em em pangai chu ni lo nain ramhuai hnathawh lam hawi kha ni ve mai a. A kap tu nupui ngei te pawh kha kan han dawngsawng chet ta nih kha. Ani khan sawi chiang em em hmel in i sawi a. Kha mahni kha rawn be thei ta chiah lo a kan thian khan a rawn be ta kha ania. Chuvangin kha kha engtin nge maw lo sawi chiah ti khan hriat a tlangpui hriat ava tlak awm zero ka ti a. Eh a kan chu ai a khata Aizawl pa ka ti ti ringawt in ka save a hming kha min hrilh chuang si lo a. Aw a ka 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 rawn hrilh ang che. Aw aw An ni tan khan ka lo kian deuh kha nia maw. Aw aw aw. A nih tak chu. I a nupuiin a sawi dan chuan lung ka ti a kha maw? Lung kan inkawm lai ka sawi kha. Lung chi hnih a nei a, hrui pakhat nen a tia maw? A kha si chem kha awm bawk a tia. Chuanin i khami lung kha a han inchul ta, a han inchulh ta, a han inzut ta. A zutna piang kha sakei hmul ang khan a to nghal zel mai ni. Chuanin mihringa a chan leh dawn hunah chuan a lung pakhat kha hmang leh thung a, tiang khan a sawi a. Chuan Keinina kan nulat laia kan tleirawl atanga kan nulat thleng a kan hmuh a kan hmuh a nia, a mei hi a thup seng lo a ti maw? Aw. A mei hi thup seng lo a, a puan hianin vai puan ang hian a sin hnan thin a ti a, mei a mei chu sin hnan han tih lem a, a thlep zawngin a a kawng vet zawngin a sin thin a, a mei a kha a ti maw? Aw. A hepa hi mei a nei nia kan tih phei chuanin thah hial duh hian a thin i kan a min melh a min melh thin a tia maw? Aw. Min reh hlum hial duh khawp hianin a min melh a, a thinrim thin a, kan ti ngam ngai lo a tia maw? Kan kan tawh pawn kan hlau thei lutuk a tia maw? A ni cha mak hle mai chuan khan hmu chiang sia. Tin an in an Pa nen an inneih hma mah khan i a kah tak kha chu tiraw? Aw aw aw, an inneih hma. Mahse le inthenawm mai an nih vang khan keimi kha chu. Khami a kawm dan i zuk kawm tawh ania keiin ka la kawm ve, ka kawm remchang lo i kawm dan kha min hrilh tih a ti la, lo phone la, a hrilh mai ang che. Aw. Kami kan thianpa zawk kha maw? Aw, in thianpa zawk kha. A hrilh dan helai pitiam ina a hrilh dan che in a lo sawi mai ang. Tin, khung lai chu kan sawi zau hlek anga a tawp nan. Khua atang hianin forest tik hmun hi a lang nghal ut ti ila khawi lai pawh khu a khaw chengker a khaw chu a sual lovang. Khami tik leh tik inkarah hian mau hmun a awm a, ngaw a ni hleuh nghal mai maw? Tin, a ngaw lo lampang lah khu phul a nia, sai te sazuk te thlatna kha a ni leh mai a. Chung ka sawi lai hunah chuan maw? Khawi nge ka va ram chhuak ange tih pawh hi an in atang hian duh tawkin patlingin perh ta ila an rava ram chhuan hi kan perh khum thei ang a tih tur khawpa hnai hi a ni mai a. Ai leh lamah chuan an sakah pawh khuan in lampang kha rawn hawl tel ang tih te pawh a hlauhawm khawp a nia maw? Chu chu mahni i thianpa hnena a sawi dan chiah kan sawi ang. Tlai lamah hianin khua tha khawp mai a. Hei mahse ni hi thla dawn duar duar tawh a tia maw? Kan inneih tawh hnu a nia ti. Tichuanin kan inpiah lawkah khanin Eng sa hi nge ni tih kan hre thei lo. Kawng hi a kan a kan mai a nihna chiah eng sa nge ni tih kan hre thei lo a tia kawng lai chu an kawng chu khaw a zim thei bawk a. Chu chu a va kal khaw nge ka va veh teng a tih kha silai kher a. A va kal kha a kal thui ta khawp mai a torch light kha keng nghal a tia maw a thim deuh chhut tawh avang khan. Tichuanin A va en ta, a light eng te pawh in atangin kan hmu reng a ti. An kap ta ti, a ri dur mai a, eng eng sa tak kap ang maw kan ti. Tin sa kap thei kha a ni hrim hrim awm a Pu Thanga kha. Chuanin a en reng se a lo haw thei ta reng reng lo mai a ti. Zan dar riat dar kua vel bawrah khan rawn haw ta. Khua lah chu tha ar si deuh ut mai kha nia. A ni lah chu a ke kawr leh kawr zawng zawng a hu vek a ti. Enga ti nge nia a ni leh light i en reng bawk sia, i lo haw thei bawk si lo a kan ti a. Thlipui leh ruahpui ka silai ka kah zawh chiah khan thlipui leh ruahpui kha keimah ah hian a rawn sur a, a rawn haw ngaihna ka hre lo, ka light kha chu ka en a, ka kalna tur lam pawh ka hre thei lo a ti a tia maw. Chu chu thing zarah kha sawlai thing kak zarah sawn a let ling zawngin a awm a, ka kap a zawng ang hi a ni ber a, chuan a let ling zawngin a awm a, a thla thla thei si lo a, chumi ka kah atang chiah chuanin ih Thlipui leh ruahpui khanin min nuai ta mai a ni a ti a ti a maw? Ama awmna chiah a nih chu. Ama awmna chiah khan a sur. A pingawm ngar ngar hle. Aw. Chu chu a hu sukin chau thuin amah chu lo haw a ti a maw? Aw. Chu chu a sawi dan a nih chu i thianpa hnena a hrilh. Chu a hma khan min hrilh tawh vek mai. Enga? Hmasak kan la tih chhuah loh si ah hian i sawi em kha aw chu chu ka hre tlat. A hman hmani Sunday nia i kan ka haw tawh hnuah ka haw tawh hnuah i mi rawn phone leh si khanin a thupungin ka sawi mai mai kha. E e e chu chu ni tak ange a a ni hriatna a zau thin ka ti hei i i thil sawi mite te pawh kha a ru te pawh hi hei hmuh turin min rawn thawn min rawn thawn ta mai a maw ke lek kan han tih a hnung lama ke parh awm daih a kha. Hei thil kan sawi a, kan tawn ngei kan sawi a, a awi duh loh chuan awi lo mai se, awi malek se pawi kan ti lo ma. A nihna kha bo chuang an awi lo va. A sawi thin a, mi thil sawi hei ni awm miah lo awi awm loh tur hi chu awm ve hrim hrim a. Tiang ni si lo. Mi chu sawi leh mi tawn mak deuh ka awi lo lo ti chen hi chu an tawng zau lo, an hre zau tawk lo. Hei hi ni thei ang em aw tihna hi rilru a awm a maw? Ni thei lo a kan ngaih hi ni thei hi a tam lutuk a. Tih hi hriat tur a nia. A mak khawp mai. Nakinah Half lawng pa kan chah chho anga a lung a sa lung an tih khu rawn keng chho se tah chuan en pawh kan la en dawn nia. Thil hi ni thei lo tura kan ngaih hi a ni thei a maw? Umm tun atan chuan duh tawk hrih phawt tiang aw hnathawh tur ka nei chiah. Aw le aw le. Aw a nih leh le. Aw le.